Champhaiah bata dawr changtlung tak a awm e. Naupang school uniform pheikhawk tha leh tlo mawi bawk si kan nei a. A suihna awm lo chi school tam takin an hman tawh pawh kan kawl e. Naupang chapal leh crocs thlengin a awm a. Puitling tan slipper tha leh tlo, chapal leh smart shoe te thlengin kan kawl e. Nu leh nula tan pawh pheikhawk, slipper leh chapal mawi tak leh tlo tak tak a awm bawk e. Wholesale leh retail in kan pe chhuak reng a nia. Batador Champhai, Hotel Hranga Plaza opposite, Numami Store chunga ni e. Phone number tarlanah hian biak pawh thei reng kan ni e. April ni 22, kar hmasa thaw leh ni khan firfiak ten Jammu and Kashmir a chet an thawn a, kal zelah Line of Control ah silai ri a la reh tak tak thei lo a. India sipaite chuan tun tum chu kan va kah hmasak ni lovin Pakistan lamin an rawn pawng kah nin an sawi a. Kum li emaw hnuah inkahhai thuthlung chu bawhchhiatin a awm leh ta a. Ram pahnihte inkar hi a chhe hle bawk a, Asia ram boruak a lum chho leh hat mai a ni. Firfiakte chetthawhna hi Jammu and Kashmir-a Anantnag district-a awm Pahalgam-ah a ni a. Hetah hian Baisaran phai ruam an tih hmun nuam zet mai a awm a, tuipui zawl atanga fit sang riat vel a sang niin far hmun bit tak tak hnungah vurin a bawh var chuk mai Pir Panjal tlang a awm a, a hmun a nawm em avangin kum tluanin khual zinin an tlawh thin a, Switzerland of the East aiah Switzerland te nau a ni e an ti mai thin a, a hmun hma a mawi em avangin a hming a pu zo hle niin an sawi thin a ni. A kalkawng erawh chu a buaithlak hret. Khaw hnai ber Pahalgam atanga thleng turin lirthei a lut lo va, ramhnuai chha tak tak te pal tlang tur a awm bawk a. Chuvangin khualzinte chu tualchhung miten sakawr te chi Mizorama kan hmuh tlang lawn ber hmang te hian an hruai mai thin a. Khaw hnai ber atang hian ke chuan darkar khat vel kal a ni a. Kawng chhe ngam deuh bike leh a dang chuan darkar chanve atanga minute 40 velah a thlen thei awm e. Khualzin te an fuan khawm nasa ta ngaiin venhimna erawh chu a chhe thung a. Pahalgam leh Baisaran inkarah hian vengtute an dah meuh lo. JNK ah hian firfiaka chetna a lo thleng fo tawh thin a. Civil mite chuan nun a chan fo mah se khualzin te bitum an ni ngai meuh lo a. Chuvangin khualzinte fuan khawmna Baisaran hi him tura an ngai te pawh a ni maithei. Mahse, April ni 22 chawhnuah engkim a danglam ta a ni. Baisaran phairuama khualzin eng emaw zat an awm lai hian far hmun ramhnuai atangin ralthuam keng firfiak te an rawn tlan chhuak a. Hmun thumah an inthen darin chet an thaw zui ta a. Tlai khaw hnuah khualzinte chuan firfiaka beihna an tawk tih an hre chauh nghe nghe a. An rawn chet tir hian a thenin ei tur an chah an lo nghak a, naupangte phei chu trampoline ah an lo la zuang a. Darkhat leh minute 50 vela silai puak ri chuan thil awmzia chu a rawn hrilh ve chauh a ni. Damchhuakte sawi danin firfiakte hian khualzinte chu an sakhua an zawt a, Islam sakhua an thu chham thin an thiam em tih chu finfiahna atan an hmangin an chham tel tir bawk a. A thiam lo te chu an kap hlum nghauh nghauh mai a. An vai deuh thawiin an lu an kap a. Inkah hlumna satliah a ni lo a. Thisen dai raih maia inthahna a tih thei ang. Nuna chan zinga an sawi nasat ber pakhat chu Navy officer nupui nei thar hlim hlawl, Lieutenant Vinay Narwal a nei a. An nupain honeymoon hmangin Pahalgam-ah hian an kal a. A tiran ruahman dan chuan Switzerland-ah honeymoon hi hman an tum a. Mahse Swiss-a luh phalna, visa, an hmuh thei lo vangin Switzerland tenau-ah hian an kal ta zawk a. An innei atanga ni rukna Vinay-a hi firfiakte kutah a thi ta hlauh mai a ni. A nupa hian April ni 21 khan Delhi atangin J&K hin pan a. Vinay-a an kah hlum dawn thleng hian a nupui chuan firfiakten an rawn bei tih pawh a hre lawk lo va, tha hmasak zingah tel ni awm tak a ni. A nupui chuan Belpuri ka ei a, ka bulah ka pasal a ding a, mi pakhat hi rawn kal a, Muslim a ni lo tih a hrilh hnuah a rawn kap hlum nghal tawp tiin a sawi. Honeymoon nuam tak hmang tura an lo suang tuahna zawng zawng chu he silai puak ri hian a ti tawp satliah lo a, chhungkaw din tura an hmathlir te, an beiseina zawng zawng chu a tham ral a. Ni hnih liam ta a Maulamna ah hlim taka a lam lai video an lak Vinay-a chu lei a tlu a, a nupuiin a thut chilh a, a nunna chhan turin tih theih engmah a nei lo a ni. Firfiak te hian mipa an bitum deuh ber a, hmeichhe pakhat chu kahlum an tum phawt a ni awm e. Mahse, i thil tawn rapthlak zia hi in Prime Minister Modi-a i hrilh thei nan tiin a nunna an zuahsak niin damchhuak te chuan an sawi a. Islam sakhaw zuitu ni em tih fiah nana thu an chham thin an sawi tir piah lamah hian serhtan an ni em tih te an en dik sak niin damchhuak te chuan an sawi bawk a. Mi 26 in nunna an chan a, chung zinga 25 te chu khualzin an ni a. Khualzin te hi Hindu sakhaw zuitu 24 leh Kristian pakhat te an ni a. Sakawr pu, khualzinte hum tuma an silai lo chuhpuitu an kap hlum tel bawk a. An sakhua sawi duh lo te pawh an zuah chuang lo a ni. Kristian an kah hlum hi Madhya Pradesh a mi a ni a. Kristian a ni tih an hriat hnuah Palestine chungchang an zawt a. An kah hlum hnuah thlan lakpui deuh kher niin a nupui chuan a sawi. Nuna chan zingah hian ram dang mi pahnih an tel bawk a, Nepal leh UAE a chengte an ni a. Firfiak a chetna, silai hmehpuana hian minute sawm chhung vel a awh ta awm e. Firfiak te hi an rawn chhuahna ramhnuai lamah an kir leh a ni. Dar hnih leh chanve velah police te chuan firfiak a chetna a thleng tin hria a. Darkar chanve hnuah phai ruam hi an va thleng a. Hetih lai hian sakawr pu te chuan hlang siam chawpin khualzin hliam tuar mi 11 te chu hmun him lam an panpui a. Darli leh chanve velah hliam te chu damdawiinah luhpui an ni a. Indian Army, Paramilitary Force leh J&K Police te chu firfiak te um zuiin an thawk chhuak nghal bawk a. Firfiak te hian Pir Panjal tlang lam an pan nia hriat a ni. Tanpui tura thawk chhuak hmasa ber sakawr pu te hi an huaisen khawp mai. Silai rin hriat rualin Baisaran phul hmun hi an pan nghal tawp mai a. An thlen meuh chuan firfiak a chetna a lo tawp tawh a, ruang a let rem rum a, hliam tuar leh mangang thla bar a awm te an zuk hmu a. Tunge bawisawm ngaizual tihah pawh buai nakna tham a ni ta awm e. Sakawr pu thawk chhuak zingah hian Sajat Ahmed Bhat pawh tel a, hliam tuar naupang chu tlang chhengchhe karah pawh thla a. A video hi a hnuah a viral chiam nghe nghe a ni. Sajat-a chuan Kan him angem tih pawh ngaihtuah thei a ni tawh lo. Khualzin te hi kan chhungkaw zinga mi angin kan en thin a, chhanchhuah kha kan mawhphurhna a ni. Ruang a let nual a, nunaute mang angin an ṭe bawk a, khani kha chu theihnghilh a har hle tawh ang tiin a sawi. Tun tum hi firfiaka chetna avanga India rama civil mite thih tam ber pahnihna a ni a, Mumbai-a firfiaka chetna a pha lo a, JNK-ah hian firfiaka chetna a thleng fovin civil mi zingah nuna chan a nawm nawk thin a. Kum 2000 hnu lamah chuan tun tum hi thi an tamna ber pakhat a la ni. Kum 2000-a civil mi 36 thihna te, kum 2001-a mi 13 thihna te, 2006-a mi 44 thihna te, 2019-a Pulwama-a firfiaka chetna Sipai 40 thihna te kha a lar zual te an ni ta awm e. Firfiak te silai khu a reh a. India Prime Minister Narendra Modi chuan firfiak te thil tih hi na taka chhan let a nih tur thu a sawi rualin Pakistan mi leh sa te reilo te awm tura phalna pek te chu hnawh chhuah an nih tur thu a puang nghal a. India leh Pakistan inlaichinna pawh a hnuk hniam nghal bawk a ni. Ram pahnihte inkar kan sawi hmain Modi-a'n Pakistan a dem hi a dem satliah mai mai a ni lo a, finfiahna in chu lam chu a kawh tlat vang zawk a ni. April ni 23 khan National Investigation Agency, NIA, chuan firfiakte chetna hmun hi an tlawh a. Damchhuak leh mita hmutute thusawi atangin mi pathumte lemzia kan ti chhuak a. An vai hian Pakistan-a inkhuar firfiak pawl, UN-in firfiaka puan, LET te nena inkungkaihna nei vek kan ni a. A hmain Poonch bawr vela firfiaka chetna pawh an lo tel tawh thin niin police te chuan an sawi. Chu bakah chuan phone-a an inbiak pawhna te an chhui atangin. Heng firfiakte hian Pakistan-a Muzaffarabad leh Karachi-ah tawmbuk an nei a, Pakistan atangin puihna an dawng ngei tih hi an hmuh dan a ni a. Hei vang hian India chuan firfiakte puitu tiin Pakistan hi a dem a ni. Pawikhawihna hi LET nena inkungkaihna nei Jammu vela che thin India-in firfiak pawla puan TRF te chuan a tirah an ti nih thu an puang a. Hetiang che chhan hi Kashmir-ah khawtual mi ni lo an inkhuar a, an inben bel zel vang a ni. Kan ram chhungah hian pawn lam mi inkhuar kan rem ti dawn lo va, a tul a nih chuan tharum nen kan che zel ang tiin an puang a. Kashmir-ah hian a hmain Hindu sakhaw zuitu an pandit te pawh an lo cheng tawh thin a, chungte chu hnawh chhuah a niin tun hnaiah an chanchin hi sawi thar a tam viau a. Chutiang karah chuan TRF te hian an chet chhanah an rawn chhal leh ta a ni. April ni 26 ah khan an tianga an chhalna hi an hnu kir leh daih thung a. Inbiak pawhna lamah fel hlel a awm avangin kan tianga kan sawi kha. Kan ti ni leh lo tih kan rawn puang e an rawn ti a. Chiathawna hian India Intelligence te an tel nia puiin pawikhawitute chhui kawngah hian hmala kan tum thu te an sawi ta deuh deuh leh nghal. TRF te hi India in J&K te in hung bikna a thiah hun laia an din a ni a. Sakhaw zalenna an kalpui angin sawi mah se, sakhaw tih bik leh thlei bik erawh chu an nei hle thung nia sawi thin a ni. Firfiak te hi tun thlengin an la man thei lo va, anmahni puitu nia puh te chena in leh lo erawh chu vengtu ten an dim vak lo. Vawiin thleng khan firfiak puitua puh te chena in pakua chu puak thei thil hmangin an thlawh darh vek a. Srinagar Police te chuan an huam chin hmun hrang hrangah firfiak te leh anmahni puitu te dap chhuah hna an thawk a. Hei bakah hian firfiak te dap chhuah hna chu ngawrh zawkin Kashmir Valley-ah an nei bawk a. Niminah te khan hmun 13 vel an dap a. Firfiak te leh anmahni puitu te zawn chhuah an tum nasa hle a ni. Police te chuan firfiak te awmna kaw hmuh thei hnenah cheng nuai 20 pek a tiam a, an nihna thup sak tlat an ni ang, an ti. Tuna an chetna a tenawm chhan em em chu khualzinah pawh sakhaw thlei bika chet an tum ran mai hi a ni. Kan sawi tawngin Baisaran phai ruamah hian venhimna a tha lo a, kal pawh harsa tiin hria a, chu chu an chet chhan ber nia ngaih a ni a. Ramhnuaiah hian hun engemaw chen tawmbuk an lo siam tawh tura ngaih a ni tel bawk a. Mi engzat chiah nge che chhuak tih hi hriat ni lo mah se, mi pali atanga mi panga vel ni tura a chhuitute chuan an ngai a. Chutih rualin mi pathumin silai an hmet puak niin an sawi a. Ramhnuaia biru tawk an awm ang an ti bawk a ni. An chetna phai ruam hi park ang deuhin hung chhuah a ni a, lu leh chhuana gate a awm a. Silai kha chhuana gate lamah an hmet puak hmasa a. Khualzinte chuan an luhna lamah khan chhuah tumin an innek chho a, chutah chuan firfiak pahnihin an lo chang ran tawh a. Mipa leh hmeichhia thliar hran an tum a, mi thenkhatin an duh lo a. Sakhua anga thliar an tum leh a, chu chu an duh leh lo bawk a. Firfiak te hian thuchham tur kha an chham tir a, a thiam lo te chu an kap hlum ta a. Lieutenant Vinay-a kha kah hlum hmasak zingah tel tih hi NIA lamin pawikhawihna thlen dana an hmuh chhuah leh te a ni. Firfiak te hi kum khat leh chanve vel liam ta khan India a rukin Pakistan atangin an rawn lut a. An luhna hi Samba Kathua bial a ni a, ramri hungna an chep chat a. Chuta tang chuan hmun hrang hrangah firfiaka chetna hian an inhnam hnawih tawh niin thuneitu lam chuan an sawi a. Tualchhung mite zingah puitu an nei nual bawk a ni. Firfiak zinga pahnih Alibai leh Hasim Musa te phei chu police te pawhin an hmelhriat tawh nghe nghe a. Nikum October leh December thla velah khan firfiaka chetna an lo inhnam hnaih tawh a. An chetna hian CCTV in an thla lo la fuh a. Tuna an chetna hian mi hrang hrang sawi hmangah te leh camera video a lo lak fuh te atangin an mahni bawk a ni e an ti a. Firfiak pathumna thawk a reh erawh chu tual chhung mi ni a. Kum 2018 khan zirlai visa in Pakistan a lut a, firfiak te zingah kum khat leh chanve vel a zuk training a. Pakistan a luh hma hian Kashmir ah zirtirtu hna thawk thin nin an sawi. Musa hi kum thum chhung vel chu firfiak a chetna lo in hnam hnawih tawh thin a ni awm e. Sipai sawmnga te thihna a lo tel tawh anga hriat a ni a. Training tha tak pal tlang a hun tawn a zira insiam rem zung zung thei a ni e an ti a. An pathum hian nikum August thla ah firfiak a chetna ah in hnam hnawih te kha ni em tih te pawh an chhui mek bawk a ni. Hetianga firfiak a chetna phena Pakistan inrawlhna a awm ngei a lan avang hian India chuan ram pahnih te inlai chinna a hnuk hniam nghal rawk rawk a. Kum 60 chuang khawi chet lova lo awm tawh Indus Water Treaty chu a ti tawp nghal a. Indus lui te leh a peng te hi India atangin Pakistan ah luang a, an tui hnar pawimawh tak a ni a. Indus lui tui hmanga inhrek loh te, a tui awm dan inhrilh tawnah ti teiin thuan thlung a. Hetia India in remna pawhchah takah hian Indus lui tui chuan Pakistan a thleng tawh dawn lo tihna a ni lo a. Mahse, kan inremna te hi kan thai chhe thei a nia tih lantirna chi khat a ni a. Indus lui tui hrek tur chuan tui khuahna an siam a ngaiin kum tam tak a duh dawn a. Pakistan chuan kan tui tlan min hrek tumna a awm a nih vaih chuan indona kan ngai ang a lo ti ve mek a ni. Hei bakah hian India chuan kum 1972 a Pakistan nena an indo zawh hnua remna an neih Simla Agreement an tih mai chu a ti tawp bawk a. Ram pahnihte hian he inremnaah hian inlaichihna tha zawk nei tur te, harsatna leh buaina an neih pawhin a muanawm zawnga inremna kawng zawn te, Line of Control chungchanga inremna te chu a ti tawp bawk a. Ram pahnihte hian nuclear hmanga inral sai lovah tih te leh a dang dangah inremna an nei a. Hengte pawh hi tih tawp a ni angem tih zawhna a awm mek a ni. India-in Pakistan a inrawlh ngei e, firfiak te hi pui tih an inbiak pawhna atang pawhin a hriat theih a tih laiin Pakistan chuan LOC-ah silai an hmet puak a. India sipai lam sawi danin Pakistan sipaite hian silai an hmet puak hmasa a ni awm e. Vawiin thleng khan silai ri a la chawl lo a, a zawnin ninga chhung vel an inkap tawh a. Chutih rualin Pakistan ram hruaitute chuan he thil thleng hi langtlang taka chhui an tum thuan puang a, an inhnam hnawih tih lam chu an sawi duh hauh lo a ni. India hian Pakistan hi chu economy a ni emaw Sipai chakna a ni emaw a ngam ve hrim hrim a tih theih a. Pakistan hian firfiak a chetna lo chuan a ti ngam tak tak lo te pawh a tih theih awm e. Tun tumah pawh India chuan Arabian Sea-ah indo lawng te nun chan a zirtir nghal a. Firfiak a chetna hian Pakistan nena indona a chawk chhuak em lo a nih pawhin ram pahnih inkar a chhiat phah hle a. India chuan Pakistan-a palai a tirh a ti tlem nghal a. Rei vak lo India awm tura phalna pek te pawh Pathianni thleng khan haw hun a siam sak a. Chuti mek lai chuan a che chhuak ber. Firfiak te chu sipai leh police ten ngawrh takin an la zawng mek zel a ni.